pasal tha than ropa bung som nga parukna ziak tu Jacob tu lot saingura chuan ngai dam dila ni mai an pom thei nge tur thil pek kan pe ka ngai don ti na ni dar zo kholama kan kalangai don ani chu atia buan thanga chuan ani chuan kan lalmak pa hi palaya tang mai sela awa thamai om ve ani hi poirama kher khi chuan za kai takani ve a keni khuwa kan in rol ani chuan anni lampo anron erlet ngam kher nang ati vele saingura bok chuan poi ho hian dar zo an thleng har to lowang dar zo lama kan local khalangai don ani chu keima nge ka chuak ka nge atia kon bolte ero chuan pasal tha te chuak mai turin an lo ti sap loma kon bol buang thang chuan lalpa soi mai kan nei paltlan mai kan lo mang ngil dai maya kan pasal tha lut bonga hian inron thlen ma dewa khan bom zo lam khual aneya bom zo lal le lut bonga nu te hi an lo in sui tha to ani ome poi hovin bom zo hi tun lai hian rol ralin an beiti ron soin an fa papuina an ron nge na ni ti chuan lut bonga le narbila te chu bom zo lama kan local tir maya poi haya omlo tura kan ngai ati vele a saingura po chuan lut bonga ngai dan tur a riat thiam puya chuti rualin an mani maya an chuak ta ero pal thleng thei ani a anton riat duangin ala tam lo bok nen an cha sual mayang ti po a hlau pui hle tho bok kon bol ro nge nga chuan lalpa i riat angin kan khua chu kan pun bel zela kan mi te po hian khuanu mal som na an changa fanaw lama mal som na kan donga kan pung zel ani chu chuan hrin chua pakhatero anei thung lalin khua hi awap lu manga yani mani dewa po khan buena kan nei dewa pem thar thang do la khuan thanza manu pui azen ngot maya an thula chu akhir je le ngal hetiang huna hian iom ve nga yani keni chuan thutluk na po siamila kongro asu thui lutuk lo thin khom mai tuna tak po an la buai reng ni in an soi tual thi na thleng mayang ti po a hlau thonom ka ti hei mai ani lo khoshing pai kan khuwa an om kan hrengai lo vani a tuna ero khoshing paia in puna atam ta khom mai aru ka kan khuwa pem san te po an om bok atia asoile ma in saingura chu alo in ro thuaya ngoi lokte thang do la chuan thanza manu puya zen itm ni thanza manu pui hi engti ziange deng sur kho hlui kan om lai point midang laka aming che to ni kha thanza mala hian engti ziange moni atran tlat zel le ngala enge thil thlen dan han soi chiang lok te u ti pain khon bol ro nge nga chu amel deu bi ka ro nge nga po chuan a ka hriat chin atlem ema chuti rualin kan lal soi tak ang khan thanza manu pui zual lian hi asi ni ti chu kan hriat sa ni kha a hre chiang te soi danin zual lian ni zok hian thang do la hi min me a mu ni o me thanza malai hi tlom ngai chi ti taka fapa ala nei miu lo awangin zolbu ka ala riak tlat maya chu chu hun rem changa mangin thang do la hian alo vazen ta ani o me zual lian ni po du lo chung sual ang lo beng cheng ei po asiam lo ani o me thanza ma hi zan rei lama a ho za uzawa hemi zan hian ava phok ta ani o me atia saingura po chuan thanza ma chu kalo bedon nia khoshing paya in puna ero ngai zam mai chi ani lo hemi konga hian pasal tha ten beng lo chi deu sela do ta in puna a omani chuan apu tu chuan khuwa a chua san jok tur ani ang ati ve bok hemi zan hian chuan vora po len na tur hrelo kholaya ateinu nula chonglian a hi thanzuali te ina alenga rang chuan a po chon pui te ina lengin achian te ti buai adu si lo
chuti rualin pasal tha zolbu ka om ve reng khani theina hre si lo zai ku ngi te in kianga chuan atei deuh renga zai ku ngi zun ram thiar chuan mu in thim deuh laia palian tak lo te nu chu a hlau hle mai thing khon phena tanga bi in mu chian ero adu si lau tak chungina bi tarenga chuan vora la hui deuh pap papin milom nu lo rim vengot mai chu a hre si a mei chedu lo te in a len ero a hre hle loya leng len ar khuan ma daya om to ni a chuti rualin leng len ar khuan nuwa po chulai hmuna chuan ala te nul tho mai zai ku ngi chuan a sira lung chu char lokin thing khon phena tang chuan a vom tamai chuan vora lu po ri fokin atuai zui vuta chuta thlaeng in a chun thei tur chuan aron ding lang ta ama vom tu chu zong ani zai ku ngin chuan vora ni ti a hriatin a in thiam lo boxi chuan vora thin chiat zia a hre chiang si che chuang ngam to hek lo le thing phena chuan a biru tangota ain leng te po angai sak man meu to lo chuan vora chuan aron mu palang ti hlau reng in a khosa zui ani ber chuan vora la alu aron vom tu chu zong kualin amita len na sakher mai chuta thing khon sira phele zau thin po chu a mu thei ta chuta le chaklama chuan tol bo thua in abi bo thua ya zai ku ngila chuan thing khon phe na tangin chuan vora vabi le atuma ni ma sela mu anei to lo han bi zau dawin a hota angai ta ni inalang ni ma sela chuan vora thung chuan ama aron vom tu chu tu nge ti a hreder si lo ve nai zelin ama lo nung chon tu chu mechia ani ti a hria ma sela thin rim lak lo tlat zote ang maya thom di min anai phei zela zai ku ngi po ding chuakin chuan vora ala om nge om lo ti abi kual le te a chuta in lampana kalatum chi chu abana ron chel tu anom tatlat mai abana ron chel tu chu na pot hroya zai ku ngi po chuan vora oma tak chuan bei thlopin a chho bi ha a chuan vora po chu na ma ron vom tu chu me chiama ni sela han piai hlaka tum ve te reng nen a thei ngil thei hau lo midang ta ni a hriat si zai ku ngi mel a han muta ale a ngil deuh du bo zai ku ngi chuan hlau mel takin chuan vora chu a chho mela chuan vora po chuan zai ku ngi chu a thlek wang chuan vora chuan lungamin ron vom tu khanang ma em ni ati tangota zai ku ngi po chuan ram huaya mukati chelom halo ti ve bok chuan vora ruana tatlat mai ram huai mo nia ram huai mel ka pu ve de upokatin ni kathiam lo ani ber chu ka kalsan photang che atia zai ku ngi chuan soifu lo in ti le mai thim la ya yom boxia ipalian bok nen ka hai pal che ni ka vom lai che khani mel ka mulo shim shimania ati ve bok chuan vora thung chuan ke ni te chu ram huai mel pusa shim kan ni shima i thiam lo om lo min sha thiam sham don nia atia akal san le ta zoka pen som vel zeta pen to me zai ku ngi chuan ron zuin chuan vora ban a chel sakin me chedoi zep tak kani ram huai pa nang ma wang hian ka ngai tu na puai vek to ni ti pain chuan vora chu mit tui parol kuang chuina mel kara chuan vora chuan zai ku isayom zia ka hre hau lo zau puyanen in nei mai to don ani lom ni atia zai ku ngi thung chuan zau puyanen kan in kara eng ma om lo ani chu ka thian ani abak eng ma om ngai lo shim kapa le zau puya pa hi thian tha an nia chumi kal zela kan in thian tha ta ani abak om lo ti pain chuan vora chu amel karbo chuan vora chuan zai ku ka hre thiam lo hle mai ram huai pa la ka hian eng ang chi enge ril rui put ati vele zai ku ngi chan ma chuan zau puya o an hre tatlat mai zau puya chuan zai i thamo to suali to kem ni aron tia
zai ku ngi chu zau pui lam hoin ka thae karon lut man trek atia zau pui ero anga ya thalo chu ron phei ve in zai ku ngin chuan vora om nalama han hoi phei le chu mu tu ra lo om to lo zau pui chuan I tha mo I thang rei ta phian sia ka ngai thalo in karon zong che ni ti pain zai ku ngi ba na chuan aron chel saka zai ku ngi thung chuan eng ma ni lo lovalu dro karon lu thuayang kapuma nuam lo dewa in thiar ka du mai thei indu le min lo hon san mai don nia zanin chu kapuma nuam lo reng maya ron lu ka tum la in hei ka ku adik lo nge ni don ni dai lampan mai ka du deu ati vele zau pu ya chuan ani chuan ka lo kal pui mai don sem ni zanarei to pok nen me chia tu nang huna ma ni ya dai lampan a fu lo ve ati ya zai ku ngi thung chuan u zau pui ram huai ti vel eng ma ka lau lo min riat chen kha lo valu ro ka zia ve mayang ti pain dai lampan chuan akal ta zo ka zau pui a po chuan zui lui chu a hre ve de u bok nen in lampan chuan a kir le ta zo ka zai ku ngi po hoi kual suk sukin zona ne ani ti a mela tang chuan a chiar thei thui moi tok dai lampana akal nuwa anung lama tanga khuri khat khadri a heta chuta rang takale hoin chuan vora chuan alo mel renga zai ku ngi chuan ram huai pa khongai lo kal bo dai min ti hlau thong manalom atia chuan vora chuan ipum chu nuam lo tak takem ni ka kirsan le don senge kalo am pui jok don se atia zai ku ngi chuan vora chu nai thuain nang hi pasal tha huai sen tak ni mala me cheril rui sha thi mi lo ni in kasia atia chuan vora po chuan mai maya me cheril ru te zong ke aya sha turan om don chuang em ni ti pain van lam chu hoi chau vunga zai ku ngi ero chuan vora mi zia ala hian ngai lo chu limpui ti hriat takin a thlir ning lo hian ni ber ani ilaka hian eng angril ru chiange kaput min lo hril atia chuan vora chuan ram huai puin min hmuwa tuna ero deng sur pasal thamu in min hmuthung zau puya ai ngot kha chuan in thiar tur lo om pui tu atan min thlamun pui ni ma na atia zai ku nge ero nui chuak hakin anui zain sum boxi nui lo har ti boxi chuan auma chuan vora ngai na helo chuan in thiar don lovem ni ati tangota zai ku ngi chuan me cheril ru hi a thena zar po I helo ani hi ti pain an kot chualung do chunga chuan a thuta chuan vora chuan in thiar don emotia iziale to zokem ni ti pain zai ku ngi kianga chuan awa thu ve ta zai ku nge ero chuan vora dar chu ngengin chuan vora po aphuzu mai zai ku ngi chuan vora dara lu la ngat chung rengin ti hiani la ka karil rupun mang chu hre thiam toem atia chuan vora ero lom boxi soitur hre boxi lo chu angoi de renga zai ku ngi box chuan midang ke lo du zong I lo tong toem ni ati zoi sapa chuan vora chuan nang lo me chedang hi ka pian tira ta tu ma kala du chin lo zai ku ke chu pasal thalu tuk cha tak mai ka ni ya dam han thak lel na em po ka nei ngai me lo ni ma sela nang ka ton nuwa che ero avoi khan nan dam ka thalel ve ni ni ma sela nang ero midang ta ini to si atia zai ku ngi chuan vora nai taka melwang wangin tu ta ma ka ni lo ita ni ero ka du thu sa mani ati vele a chuan vora chuan ania nu ka ta chu ni molang che ati ta khovar nuwa saingura chuan sang chuan le chong liana chuan vora le zo ku nga ta thian dun chulal ina akofa ani potuk chuan bar ma a lal in ron panin saingura chuan tuemo per hidar zo lampana in chuangai don ani ti tur katuk don sewa athei ram chuan zan in tlai hian chuak thei turin in lo in pe don nia tin dar zo lam buai na chu a hril zui mola rang chuan a chuan
chu ti ani chuan ke ka kalange tlangwal som vele ro hruaila a thang poi ho an ron nai to ani zongin kan man mo angai don ani atia saingura chuan kadarbu pakhat hi inkeng chuak don nia dar zolal hi katam puyania aro hlunei ringot hi chuan poi lam atilung oi zo don lo kathi na po hi inkeng don nia an pasal thale tlangwal te karal na ni bok ro se atia chong lian a hne na chonga zoku ngale jing ke la tenen tlangwal som vel hruai bokula bom zo lama inkal mai don nia kan pasal thalut bonga te chin in han ngai ven don nia buaina in to kani chuan pakhat kholama in ron in tiranga mani thu in chet lo tholo sha mang cheu poi ho chu in hriat sa ani kha ahu hovin annor le ngei dona in rol na chi ani empty po in chun ma sa don nia eng po thleng sela chin min ron thil nge nge yang cheu atia chuan vora hnena chuana nangero khochunga tunlai hian khoshing pai nia in puna aluar lea abikin meichia te khoshing pai apu antama mi puilam la in an thin shik zui zel mai bok nen don nge thudik ti lo chiani tum don nia atia chuan vora po ain ngai tua buai hle mai chu zong kei chuaka tangta zo kila chong lian a hian ka na tura iti kha lo thok mai sela afu zok lowang mo isiat angin ke zong ral dawa chuak chi kani thuak man na konga chuan chonga hi katluk hau lowang atia saingura thung chuana karing tok che a karwat che ni thudi ki hriat chua huna ero min hril mai don nia atia saingura hian chuan vora mi ze pakhat mi tam zokin an hmu ngai zen zen lo a hretlat mai chuan vora hi kong le lama chuan mi thin cheta kani rualin thil palzam mai mai chi ani lova rin thu ti vel mai maya ain ngat ngai hau lo thu ti ka hriat chua ma chu adil chut le thinani thila chi khle a poi rama thlasik tum ni zet ram nuaya akhosak nuwa ngat phei chuan afim khur thiam hle toni kha saingura po hian hei hi asha chianga khoshing paya in pu te hian thik thu wangin nge khoshing an lo pai tak tak wanga pu ringot nge an ni hre chiang turin chuan vora hi aring to kani sang chuan a po chuang mai turin a in siam zui mola a siam te po chu en dikle molin tlangwal tu te nge a hruayang ti angai tu zui mol bok chong lian a le zoku nga te po an siam te en dika an mahuna enge an ton don engma an hrelo rang chuan a po a in pei hnuwa tlangwal a hruai tur te in lampanin a chuak le a chon pui te na lut koi le in lal thu ani awanga chua angai thu soin chon pui po pasal thanu pui ni tu re nga piang ang shimin a pasal la ni chi lo ma sela alo hre thiam ve tho mai chuti rualin film khur tura ro chuan acha uluk ve hle bok saingura thung chuan thanza ma chu tlang au pa ko tirin alo thlen nuwa leika puilama chuan a ko pheya khon bol te ero in chung lama ti in saingura chuan thanza isiat angin ka om lo hlana in lo bueni oma thudik tak hriat ka duni ke chuan ka soi hre ve vak don lo inu pui hi tun malama amizia kan hriat sa nia tuna engwanga hetia inu pui lam I tran tak tlat na chan hi ti ina zota thanza ma chuan lalpa ni e kanu pui hi hun masalama kha chuan alo ni khuwa lo to thin kara fa te kan lo nei man to kan in ngai dam le kha ni ma sela khami nuwa ero soika in aum ngai to lo nun bul kan tran thale kha ni ma sela thang do la te lo pem lu nu khan kan nu hun masalam engtin nge lo hriat ka hrelo reilova azuam choviawa kan nu kha kathiam lo chara ka hauna sat pha kut em thak lo ma ila kanin hauzan tinani per kan nu hian thiam thu asoi du ngai meu lo tin mi padang la kamin uire san lai khan engma ka hrelo
ama zo ka in puang ani kha ngai dam min dil zui bok kan nu hian ka zo na hi do tin min la cha ngai lo hero ka chiang ani thang do la hian ahun masalam lo sia in alo zen taringot ani zan lama zolbu ka kalaria wangin thang do la hian hun tha alo zong fo to bok ni ma sela khomi te soi ang em hi chuan mit mero amu karing lem lo kanu puilam ka tran wang ni hau lovin he thila kher kher hi chuan alam ka tang lo thei lovani voi khata mual pho to awangin thang do lan zena tum chuma po beng chenga siam ngam lo atia saingura chulo in rolin ithil mu kha chiang zokin han soite atia thanza ma chuan zanlaya pel hret to me in lama ka hoa kai tren kara ma in thom ka hreta zoite te a phun sup sup thomani mi patong ka hriata wangin kanu pui hi a uire le nge ya ke point ka ngai min miet ni ma sela pang onga ka bi thlata ni kanu hian thei to pin alo in dang ve a kero kanu mi zia in azir to miu lo awangin ka in rol du lok lo ni ma sela kanu hian mit mei mu ngat sela chuan kha chen chen anin chai hau lovang ti chuan in chunga kaluta chem la lokin thang do la ka ta ni atia saingura chuan tlangau pa nangmong zanga thang do la su ko te ati vele a karlova thang do la po mengkual shukin aron lut ve bok chuta ero in chunga lut ta zokin khon bol te po chuan a rukin an thu le hla chu an lo ngai chang thupa saingura chuan thang do thudik takin min sangang che do ti soyani chuan he in hitamin ichua san hau lovang saingura lalzai dam le khomi te ta na in peral thak thin kani rualin than ropa kani tel bokti kha lo sha masala engwangin nge zualiani hi ilozen ngot mai mit me mu reng reng sem atia thang do la chuan lalpa mit me min mu lo sela engwangin nge ka zen ngodang khamizana po khan anpa zolbu karia tur thu min shila chu bak baka in som na chu om don chuang em ni atia saingura chuan ani tak chu chuti si va hlotling har ang reng si ve atile thang do la chuan a chilalem ri khala chuta ron soi vele in lalpa ka thathiam big lo apasalin min lo bi thla ti asia anga atang deraniang chu ati vele saingura chuan athushima engwangin nge mi nu pui ni lai chu mit mei lo mu che po ni sela I lo be sei ve ngot mai thil dik ni in siam atia thanza ma chu lo in rolin nangkha dot ron soi hleksu ti paina ding luaya saingura chuan vin deuh takin thanzam lo in rosu atia thanza ma po thu tha vele main saingura bok chuan dot soi chu thina ani ti ka soi khai siang chu ti ro atilea thang do la bok chuan lalpa ka sia e zualiani hian voi tam mit mei min mu to thin kanina po min ron kalchil nge nge a kanu omlai alo ni kher bok nen kan tum kan thul le nge nge ani atia saingura chu nui sukin achiange kan thu mor bok na neyang o tlanga pa kamak pa khazu ko thuete atia tlanga pa po mong vom ba ang maya che zungin zatin manga po a in omlai ani boka aron lang harlo saingura chuan manga I mol zum khairon kengang chumo atia zatin manga chuan nui sup pain kenge ti paina I pasen ruka saingura hian amak panena athil ti dan tur engkim shil lok to in tlang alpa in aron ko hun kha alo ngai changani saingura chuan khaile thudik chu chiang ta thanzam inu pui chu azialo hle mai dot soi zok in he in hi in pel to lovang kati kha in hriatero atilea thanzama ero akun ngala thang do la thung chuan tereng mai lalpa aming chiat thla khop mai minu zena in pu hi kangai zam mai mai thelo atia saingura po chuan nie
cái point đó thì kapom zam mai ngai lo chiang takin engkim ka hril lok to cheu kha atia zatin manga hne na khaile pasal tha thang do la kha han phuar bet phot mai te atia thang do la ero a hoi phok na sa hle mai lalpa ti sul ka nem ni enga thilom zia hi ti na ra sul mai saingura chuna chem pui chu la loka zatin manga po chuan thang do la chu phuar zui molin saingura chuan dot soi zok chuan he in hi in suwa san lovang ka ti to kha thang do nang hian eng wangin nge dot min hril ngam zok atia thang do la thung chuan lalpa dot ka hril lo che thudik vekani ka soi atia saingura chuan thang do eng tik lain nge nu i lo ne ya inu kha kho chunga ka om lai nge ya thiani kha in ron pem lu nu rei lova athiani lom ni ipa zo kala dama eng wanga inu la dam anga soi nge ni atia thang do la ero atong sual zau ti in ria in soi mai tu ra helo angoi wang nuwa thang do la chuan kapa ka soi tum na ni kapa om lai ani wangin kha mi hurnu kan hun rem changa mutalo mai chawani atilea saingura chuan thang do la chu beng hoi sokin kain chunga tong kambol lo man karem tilo do tila soingam chewani mo shero an hun kal to awangin tuma hi an mi zia tur lo te ve ngot su in kho hlui kham rang atanga in ron pem lu chan po hi ka hriat lo ring em ni minu bokilo zena lal in hlawa wanga khuwa po pem san in nilom ni ti paina din sil taran mai thang do la chun eng tin nge an hun kal to saingura hian alo hriat thei ti a hre hau lo chuta ero thang do la chun lalpa min ngai dam ram ro eng tika ma hetiang thil hi katile to lovang ka ming chalin katia ma che ati zunga saingura thung chuan thutiam zung ching mirin tla kanom ngai lo ka ko kherna chan se ro thudik tak isoi ka du wangani thudik tak soi ni la ka ngai damang che mishing chuan ti sual kan nei thin ni ma selalal in chunga ngei dot ngial ngan isoi ngamania kalal ini za lo mai ba ka he khota na anun zong hlan tu ilal himi za lo hle ani manga idu thalin che than thote atia ani ero khon bol ta kiang a chuan thu thavele main zatin manga chuan thang do la chu a han ngai satran ta ale saingura chuan alo hril lok to boka anun na ero ala zu asak thung saingura chuan thanjam thang do la hi thange idu anun kan zu zok don atilea thang do la ero a chaw to hle hom borvel chu zatin manga khan amau zuma lo thai kual velin thisen po a chuak thadu hle zatin manga chuan adim lo kher boka a mai po aduk cher surto thanjama chuan lalpa kanu pui hi alo dik lo to ti ka ria tun chuma ero kamit nge ya ka mu ani awangin alam ka tang lo thei lo vani thang do la ero athi kher ka phut lo ve chuti rualin kho khata om ho reng thei ero kan ni lo chu ero min phal sak chuan kalom hle ang atia saingura chuan tlang au pa hne tlang au pa tuna china thanjama nu pui chan chin a che zonga soyan omania lalbenga thlengani chuan chumi chu tuma kan zu lo wang ti hi intina lutin lovasil kual hlomte atia tlang au pa po akap thak hiat tur chungin lal ina chua san vele mai bok zatin manga chuan thang do la chu alo la chum char chora saingura chuan manga du tok ro le thanjama min ngen angin anu ne ro kan zu sakang chuti rualin he khuwa atanga no chua an ni thungang kan chevel khuwa apo an kho sa thei lovang ka shele ani chuan aom na khuwa chopin kan haldar vekang chu tlang wal mong zangin kho then oma lo hril hlom ro se tikhan manga anin lama zu khruaila apa ero adu phot chuan khuwa alom theyang atia zatin manga po lal in chua san ngalin thang do la chu an in lama a hruai thata ani reilova thang do la pa po chuan lal ina lu aron dil thuaya saingura chuan thata ka lo chonin
thang do la pa chuan lalpa kan chungai zangai na kalom hle mai ka fa pa awang hian kan lo hming che fo to thina ke ro he khuwa om zel min la phal sakani chuan kalom hle ang thang do la ero ka tui thlar ni sela hetiang mi hi chuan an nun an sim tak tak ngai lo thu tha voi tam ka hril to a zom tur ni sela a zom to ang ati zui bora sai ngura po chuan thamuang taka kho chunga om chun zom tur le mi puin an en sang emo an lo trong khuma musit nan an lo mangani chuan lalan musit ani tur thu le semna po anamai lo tur thu alo thain thang do la pa po limru ang reng takin lal in chu achua san le ta zo kani rang chuan a po zau puya ta thian ho so min atuk tlai lama zok an chuak ta a chonglian ale zoku nga te po bom zo lam panin an chuak to bok sai ngura chuan chua ve du viu ma sela tual chung buai na neu neu aom zau renga chuti maya kho chua san le ngot mai kha arem lovani chonglian ate le rang chuan ate po kho chung an chua san na ni aliam ta chuan vora po in ngai tu avung vungin ti dan tur maya shelo khoshing pai nia in puna awangin chung ko thum zet an pem chuak to ni zan lama zai ku ngi te na in thlahung de takina kalve ta nge a zau puya ta thian hoero sang chuanan a hruai chuak ani kha tlangwal dang leng lut an om ve boka chuan vora chuan kan tun lai bo ruak zet chu makkati hle mai ti in bula han trana an khotlang wal huai sen sai ngura thlan chua bik te zinga telve rung luaya chuan ang thua mo pasal tha ti na lo zot thua ya chuan vora chuan khoshing pai hi an om tak tak ngayem hela chung ko thum zet an pem chuak ta chu nia lalina not chuak lova an mani thu in an pem chuak ani oma khoshing hi an lo pai tak takin in ringem ti in zobik po nei chuang lo chuan a han ti le a rung luaya chuan ani take tun malama kha chuan kan hrengai lo kha ni a khothar kan kai hnuai hian khoshing pai nia an soi hi anom le ta zawa makkati khop mai ati vele zai ku ngi chulo in rol vele in siam liani kha kan khonula mel tha ani a te atanga in thenom kan ni thin khoshing a pai om kan hrengai lo an chung kwa po khoshing pai an om kan hrengai lo trong tam lo ani sa shima khoshing a pai nia an pu kha ke chuan ka hoi ve hau lo alo ti ve bok chuan vora chuan apu tu hi tunga hriatin neyem atia zai ku ngi chuan ama khop mai anti ti vekani maya asai chuak tu takhi tu manan shelo an soile na a ero anti vek maya tlamwal tam zokin an thin shik zui bok nen alom pa berla khan mei chedanga kop ta dai boxia kuan chua san tamaya ni kha atia chuan vora benga verta zak mai angai zong pa chu tu nge ati thuai bok zai ku ngi chuan zo luaya an tin ka sia atia chuan vora chuan zo luaya siam liani khan pathloi zual luaya kha angai zong itm ni atia zai ku ngi chuan antialom uzo luaya la hian siam liani te pem nuwa ngai zong dang nein tuna po an soidan hi adikem ka shelo rualinen an inzuani ome rualila me chefing ti taka akher betlat mai si alo ti ve bok rung luaya chuan pasal tha rin hel zong inayem alo ti ve zau bok chuan vora po chuan tuna mai chuan ka helo le ni ma sela khoshing pai nia in pu hi kanlal hian adu lo hle a dota in pu an lo ni ani ngat chuan a en liam mai hau lovang lo soi dar tu po adin mun adu om lo viu mai thei nang ni po in lo phim khurdon nia atia rung luaya po chuan ni e dota in pu na hi mun sanga athleng fo to thin ni in an soya thubel chian dol lo alo ni ngat zongin
en liam mai chi ani don lo top mai alo ti ve bok chuta an sirangoi renga lo thu ve sai ngura than chua te zinga tel ve tho zang ko ya chuan in soita ka chuan kalom nu ve ber man thangi poin min pem san dai maya an soita ka khan kanu hian nai to lo turin min tia keila in kanu thu o in kaleng du talova khata chin kha voi khat ma ka mule du talo kha ni in soyang in thu bel chian dol lo ani ngat chuan alo pu tu chu keima nge in ka zong chu kang ati ve ta bok chuan vora po chuan ni e tunari chuan engma kan la chiang lova azual zelang ti po thil lau om takani wal au taka zon chuangot chi ani lova asoi chuak masa tu ero shiat in lo tum ve don nia ti in an soi zui nak bok zang ko ya po ai ngai tua buai hle mai mangai taxi in akal san ta khani a alo mangai tok lo nge ti te in zot in ai ngama ma chuan ain chir chu athu hle thei to lo chuan vora ero atuk lamati tur a hreta boka leng hon ar akhuan nuwa in thalel le chungin zolbuk lampan chuan an trin dar ta hlomani khovar nuwa chuan vora chu zoluaya te in lampanin akalta a zoluaya po ina lo omin chuan vora chuan ekhai kan luaya chu voin lamte ngei ti don le atia zoluaya po chuan eng han ti don lo ve heila kan in hi thom thatangai ang reng to lo lam kan buai lo lai ani bok nen chuat dap turvel ka buai pui mai ang chu ka ti deu alo ti ve bok chuan vora chuan i chung te hi khonge anvare te diak ve ati le a zoluaya po chuan ka farnu le kanu te hi chulan rit don ani mel tuk chuan bar khama khan an suak ta ni kha tin alo chang ve bok chuan vora thung chuan han in zot tamai mai la ruali te hi an chan chin tlema zong ka hredua min shil thelo tura ka ngai ti in zoluaya mit meng chu mai nei hlau takin amel zau bok zoluaya chuan aeng berngei hriat du ka hriat zong ani angemo atia amit menga ero engma thil dang lam hriat tura om mai lo chuan vora thung chuan ruali hi nang ai hian akum chir atam zok tiro atite daya zoluaya po chunui hakin niang chumale kanu po hian a yeiru ang rem khop maya nima sela kalom nu veber siam le nila min pem san dai maya midang tong bi khek lo le ti in alanui zui kara chuan vora chuan ruali hi eng ang mi ze pu nge ni reng atilea zoluaya chuan an pasal tha zona chumaka tiril ru ti po ahriat nima sela pasal tha ani satli alova lalthian tha berte zinga mi ani ti a hre ve tho mai ni lo sela chuan a chang du kher lo mai thei zoluaya chuan me chedang ang thovin tong hi adu bar ve a rual kompot hiam phian mai mi ze zau takani rova ka hriat china hi chuan hansel na em tur ka hrelem lo kati alo ti ve bok chuan vora chuan ani le mani thil han hau ru nang chi hi ani vem atilea zoluaya chu in ngai tu awangin a isoita ka chuan ani mai ome a athil nei hi chu a hlut ve viu thin athik thu po hi a cheve viu chun ka hria mei chedang ina po kaleng lut ngai ta meu lo ani ber hi atia chuan vora chuan thil kaldan turvel arem thiam chho tanta han zo bel le in ani le han in zo ta zelila rualin en hian eng tikatangin nge hetia inom chho tak kalo hriat dana in nei mai te po in tumani oma ti in thu a han bel zafa zolue thung chuan in nei tak hi chu soipo kan la soi meu lo ani na taka chuan kan in hriat na chu rei deuh to ma sela i hriat angin kan nu hlui nen kan in nei lai po khan min be chelem lo ni ma sela moi lo ero chuan a kho sangai lo thung
kan nu nen kan in than nuwa khan kalaka beise nei chowa chuti rualin siam lian nen khan in lom chovin ani khakanu pui tura kalo suang tu thin khani min nar lo kha makkati le thin keni ang pathloi satlia ve mai kan khonula mel train min nar lo kha makkatia kalom view bok ni ma sela anila khoshinga lo pai ve rol nen ka chung te hian an du lo hlom top ani ber mai ruali la hian asoi war thiam phian le ngala atia asoi zo main chuan vora chuan kalo pot sat lokang che ani le nang ma nge in khoshinga pai lai chu i mu em atia zo luaya chuan khoshing pai om dan an soi thin ang kha chuan a om nge khamole zana thian tenen kan lenga malamanat lok om silo kha apumaron natawak maya tin akai zui bok nen tlangwal leng te kha chuan an tri hlom kher mai malama an lo soi to bok nen khami nuwa tang kha chuan kei poin karim ngai me to lo ruali hian ka soi tak ang khan nupui ka nei lai atang to in min hel rang thina siaminen kan in lom tak nuwa ero are ta mak khani chuti rualin khoshinga pai nia an soile kamin nge ka mu nuwa ero min ron be seile a siam liani thengil nan ti in ka bet chelo zuita ani ber mai tin kim chang deuh tak chuan a hrilta chuan vora po chuan a hriat duang tur a hreta boka kalom hle mai ke po voin lam chu ka siam eng ilo bi that ka tua in lama ka om mel tin a chua santa ani zoluaya po chuan an pasal tha kho sa zia chu maktiril ruvieu ma sela a hre thiam chi alo ti a mela tang chuan a chiar thei chuan vora ero lal in lampan ngalin saingura po lal ina alo om ve bok chuan vora chuan kan khoshing pai nia in puna chu a luar zelang ti a lau om khom mai tin saingura kianga chuan a thua khon bol te po chuan hriat chun zom chak ti hriat takin chuan vora chu an lo mel thap loma saingura chuan hriati nei aningat mai han soi lo lo lamole atia chuan vora chuan zo luaya lom nu ruali khu bultum tu ani mel rio mai zo luaya hi palhei tling takani a mel la me chedu zong takin a fai vong rova kan ruali khuan nupuya nei laya ta to lo be sei to thinin zo luaya soidan panga thik thu pe cheta kani mel rin thu mai mani sela ruali hian enge morua manna siam liani hi khoshing paya aputa ani mel hle mai atia khon bol ro nge nga chuan siam liani khanau pangfel takani thina an puta mai kha makkalo ti view thina sin ti in ngai tua big nei ti hriat farhan hian avai bel chu apak khutal tala saingura chuan chuti ani chuan ruali chu kan dop chu angai don ani chu ruali thian thaper lo hriat tumla lali nai ron hruai mai don nia atia khon bol dai lo chu lo in rol ve in ruali thian thaper chu tlang khu mi khu ani mai lom ni midanga kom thin po ka hriat si lo alo ti ve bok padai lo chu engtin nge hriat thei zo tin alo zo thuaya khon bol dai lo chuan nui hak pa in among bor le anaw tram tlei khu munom thamatling hial o masin mo du reng wang ni hau lovina chanchin le akom thin te chu kan lo hrevezel zongani hi atia ala nui zui hak bo saingura po chu nui zui ve hakin ani chu tlang khu mi chu zan ina lal ina in ron hruai don nia lalin biak du na che anei inti mai don nia engma hlau thon oma om lo inti tel kher don nia atia tlang au pa po chu chuak zui thurin akal na ture ro a hriat hle lalina po soi zui nakin tuna chuan rin thu bak hriat bel tur eng man nei lo nima sela an soi ho tak zela ero an thu tak ta phiana ruali te chung ko chanchin soi kai zelin khon bol ro nge nga chuan ruali pa kan ti mai sel khamakhu tun malam deuh kha chuan pakom nuam tak ani thina zem na kemo
khatia khon bol than kan ni khan alo in be se deuh nge ni don ni khata tang khachuan min bengai meu to lo kolaya in to po hian arul to bakin mi achangai meu to lo an chung kwa sim sim khu an tualim lo hle tamaya eng ti ziang emoni tun malaman mi ziangai tu in kangai bel deuh po ni ma na le ati vele a Zandria bar kham lama chuan vora po lal in kai thuain kon bol te po an kim le thap to bok reilova in thlung deuh takin tlang khumi po lal in aron thleng vele ta ain thlashun hlau takin saingura chuan tlang khum in thlashun na tura om lowania zona tlem zo che ka du awangin karon ko tir che ni kha ani na taka phei chuan nangmani chungchang chia po ni lo midang chanchin zo che ka du awangin ka ko che ni ber chuti rualin thudik zik luak chia hriat ka du thung ti kha ilo shama sadon nia i hriat sa reng ilo ze pemo ani chuan thil ti sual tu nen thu mun reng in ni dona shem na po itor ve nge yangai dona ni ma sela thudik tak min hrila ni ero chuan engma lau thon tu ra om lovang ati a chun zom le zel tur